Tunah hian Delhi International Airport atangin Lengpui panin kan han thlawk dawn a Indigo flight hmangin kan han thlawk leh dawn a ni hei lai airport hi a zau tha ang reng a hei tlan chhuah dawn pawh hian thui tak tlan phawt a ngai a ni tihian kan insawn a awmhmun sawn in tihian ah car in han um ta ila tuna kan speed hi twenty vel ni turah kan ngai a tiang chu a ni a hei heti hian an kual anga saw lamah sawn aw tuna ka tih lanna lamah hian chuan ding lamah kan kual let leh dawn a ni tah chuan runway thui deuh a awm anga tah chuan thlawk chhuak turin an tlan chak tawk ten kan tlan dawn a ni chu chu a ni a hei tun tum chu comment vak ka tum lem lo hei han dah that ve reng reng ka duh a hei a zin kawng boruak a zinna han dah that ve reng reng te tha e tih vangin tihian kan han ti ve dawn kan ti leh dawn a ni awle kan hmuh ang hian a nuam khawp mai hei a hmun hma vel te pawh hi thlalak reng reng pawhin lang nalh viau mai helai Mizoram kawng atana it awm hle mai helai thlawhna kawng a ni laiin hei Buichali velah te te han nghat rup mai ila han nghat rup mai ila harsatna tam tak hi chu an pumpelh ang mawle ni a hei a thla zawn ni tawh lo tun tum chu a thla hma lam hret khulai eng nge ni ah a hming ka hre chiah lo a a thla ah khuan a inkhai a helai bur bur ruak tin bur ruak ni awm tak te hian a inkhai ruah mai a khu khu hemi zawnah hian chuan lei lam hi chuti lutuk in a lang thui thei lo a ni a lan chian thei lo phah kan thutna hi fuh chiah lo kan ti dawn nge ni a hring mawi khawp mai hei maw a phaizawl te a ni tur anga mawi a ni. Delhi mihring an thahnem a vai ho hi chu an lo tam khawp mai hei hmasa kan sawi tawh ang khan vawhlum vek pawh ni ila kan zah lo ang an tih kha a ni a marawh chu keini chu kan chhuak vak lem lo tun tum kan zinna phei chuan umm ta tang hian aw tah hian reilo te an ding a tichuan ah speed kan rawn la tan e an tlan chak tan dawn a ni hei thlawk chhuak turin lu hai duh khawp mai amaherawhchu hei nakin zel atan pawh thlir thei turin heng ka la hram hram ka la lui ngat a ni lu hai duh khawp mai. Umm kan thlawk tan e boruak boruak ah kan awm tan e ah tihian boruak ah chuan ah che vak hmuh tur a awm tawh loh hi Delhi Delhi khawpui a ni a khawlai khu vang hian hei an rawn chhuahsan tan dawn mek a ni vai ho kha in za vaiin mang tha vek ule. Nimina Independence Day hman a ni a vai ho an hlim khawp mai khung lai chuan ih flag hmun hmun hrang hrangah an tar a an keng bawk a chuan nimina hun hman kha chu an hlim tih a hriat vai ho keini pawh nimina chhuah vah khan an tum zet a amaherawhchu kan chhuak ta lo kha a ni a ahh hmun hrang hrang han tlawh khan an tum zet khan ema ka hre tlang dam lo chu thu hran ni se chhuah vahna tur motor pawh khan an hmu mai lo tiang vel kha ni vangin chumi chhuan lamah chuan hmangin chumi chhuan lam chuan. Ka rawn chhuak ta lo kha a nia, mara chu a thei ang chin chin hetia han tih lan ve han dah that ve hi tha e, a en peih te an lo en atan ka rawn ti a, en peih lem lo te chu en tur khan ka rawn phut lui lem lo che u tih kha ka rawn sawi ni se chhum a chhah khawp mai a chhum chhah lutuk karah tunah hian kan awm mek. Ah thiang leh kuk mai a vai cover har dawn a chhan chu thlawh hun chhung hi darkar hnih leh a chanve bawr vel ni turah kan an ngai a ni a ah darkar thum tling lo hret te pawh a ni thei thut bawk a hetiang vel chu a ni dawn a ni a hei van boruak. A hmuhnawm khawp mai chhum te pawh hi aw a chung lamah kan thlawk daih a hei kan rawn hawi thla a chhum te pawh hi ahh chhuk zawngin kan en a ni chhuk zawng a en a ngai a chung lamah pawh khian awm tho amaherawhchu a tam lo a chhum chhah tak chungah kan thlawk mek a ni chhum chhah lutuk emaw vel. A lo awm hian thlawhna thlawh dan vel a tih danglam a ngai thin a chutah chuan a chang leh a hnuai lamah te chang leh chung lamah te khatia tih kual a ngaih hunah khan chuan a hrehawm deuh thin a a rui thin tan te phei chuan a hrehawm duh lutuk khatia chuan kha maw te chu a ni a awleng pawh ni se hei lo thlir zel ula van boruak. Pathian thil siam mawi zia leh hlut zia te pawh hi kan hriat phah nasa hle tun tum chu mihring kut chhuak mah ni se Pathian ina hetiang ngaihtuah chhuak thei tura mihring a lo duan te pawh hi Pathian finna leh a remhriatna thuk zia hi ti chi ah a thuk zia ti chiang tu. A ni hle in ka hria aww mawi khawp mai bermuda triangle tih vel te pawh khan an hmu hial lo maw te khan ti ni a leh heng pawh ni se khatiang lam kha chu a ni lo tur a ngai ila. Pui miah miah khawp mai hi. Chhum a chhah lutuk a hnuai lam a lang thui thei lo hei. Chuan rawn ri deuh rum rum thin a. Chhum var te a dum te a hring te a inpawlh nuk mai Delhi a awm chhung khan a mak ka ti a ni ni hmel hmuh tur kha a awm vak lo kan cham rei lo bawk a. Ehh van boruak thiang tak tuna pawl ruih mai kan hmuh ang hi hmuh tur kha awm mang lo ah nia kan hawi zau lo te pawh a ni thei a chhum kha chhah em em mai a ni chhum kha chhah em em reng mai a ni te kha a ni a hei khua nge a ni lo a ni khua nge khulai khu. In ding a aw ka chiang chiah lo khawlai khaw aw chhum zawk mawle tunah hian eng chungah nge kan thlawh mek tih hi ka hre chiah lo va eng ram chhung nge heta pawh hi tunah hian ka ngaihtuah thiam ta miah lo a ni eng chungah emaw tak chuan kan thlawk ang tih ka hriat theih awm chhun a ni Punjab ah khan kala chaw. Rice tih lah aw hei buh thar chhuak tamna state an ni a amaherawhchu ei tur khatiang kha ei tur kha hmuh tur a vang khawp a an ehh ngaihtuah hman loh bawk a hotel velah te pawh hetiang ei tur kha awm lo an ei ang ang zuk ei kha a ngai a. A hrehawm duh khawp mai. Rilṭam turin a zuk kal chu ni deuh mai a, amaherawhchu a nuam viau tho e. A mi a mihring te an rilru zau a, aaa mi an lo hmuh dan hi lehlamah chuan ka ka ngei deuhna pakhat a awm a Punjab ah khan. Kan awmna state kan han sawi a, Mizoram kan han tih inhria em kan ti. Hre lo an ti zel mai a ni. A north east ang tawp khanin an lo hria emaw kha lo ni chauh a. Erawh chu lehkha te an zir lo maw aw ka ti a chang chuan ih han bil a sap tawng te taxi driver te tila uber te hang driver te kha sap tawng an biak theih vek tho te kha tiang a nih kha chuan lehkha tlem azawng lo zir kha chu an ni tih a chiang reng tho bawk si kha amaherawhchu Mizoram awmna hre lo a an rawn awm thei kha eng nge ih Mizoram awmna hre lo khawp kha chuan an lo an hre duh lo nge ka hre lo zirlai buah zirlai buah te pawh India ram chhunga state awm zat te an hming leh khawpui te pawh kan han zir thin kha a ni a ah khang te pawh khan zir ve awm tho bawk si a ka ti a maw chu chu nia Indian kan in la Indian viau a khawlai central India tih vel te north India tih vel aw kawngah khuan northern India tih vel. Min lo ngai Indian vak lo nge ni aw kan ti a amaherawh chu hei kan han ti a youtube channel dangah pawh khan hei kan sawi thui deuh lawk ang a in Indian ah i nih i inngai em tih zawhna hi dawng ta ila ka chhan dan tur chu Indian chu kan ni ngei e Indian ah pawh ka inngai thlap amaherawh chu India awmna hnuai atanga chhuah hi chu ah ka chak ber a ni mahnia in ro ro inrelna mahnia ro inrelna. Independent state han ni ila hei ka duh ber a ni tiin ka chhang ang vai ho hi fel tak tak an awm a an tha kan tih rual hian hei nakin zelah sa khuana thilah te inchim ralna ah christian christian te tan pawha him lo te pawh kan dan inhumhimna dan bik. Te pawh hi sawi danglam duhna te hi an rawn nei thut ang tih te pawh hi hlauhawm a chung a thlen hma chuan theih phei se chu independent thil a sual ila independent a awm hi kei chu ka duh ber la ni lo inlak Indian hi chu a sualna awm miah lo a India rama awm kan ni a kan inpawm thlap tur a ni kan awm chhung chuan a ram mi kan ni miau a voter I D pawh kan nei maw amaherawhchu chu laiah chuan ih. Kan ram tan kan hnam tana himna tha zawk te pawh hi kan ngaihtuah chu ngai ve tho a ni chu India ram awp kan ni ngai lo a hmain hei kan political leader te leader hmasa te an lo tihsual vanga India a rin luh kan lo nihna te kha history kan han thlir a nang te hian ngaihtuah chuan hei. British awpna hnuaiah in awm duh zawk em British awpna hnuaia awm zawm nge in duh India awpna hnuaia awm tih kha nia India awpna hnuaia awm khan lo thlang zawk ta tlat mai kha a pawi a a chhan chu British awpna hnuaiah khan awm ta ila ih rei min awp dawn lo min chhuahsan anga independent kan ni dawn tho chutah chuan. Independent in tur min rawn chhuahsan ta che fa fate in dang tur chu pa chuan ih intodel tawkin a a kalsan ang tih kha chu chiang reng mai a ni ih then tam tak hian an ngaihtuah thin a hei tiang zawng hian ih independent lo ni ta ila khang hun lai khan independent ram lo ni ta ila kan in enkawl thei lo ang an ti a chutiang a ni lo. Thlir dan dik lo a ni kha kha chiang balin kan sawi ang aw a kip kawh hi kan sawi hman dawn lo ah nakinah remchangah chuan hetiang lam sawina hun hi la awm se ka duh khawp mai tunah hian buaina chhum karah hringnun kan hmang mek a ni kan thlawk chak lo viau angin a lang a helai. Amaherawhchu chhum a ni chin ang vel kha chuan kan thlawk chak lo viau a nih hi a ka ti a ka ngaihtuah amaherawhchu hei chhum kan han chhum chhahna kan han thleng chu eh chhum. thlawh chak dan velah te hian kan lo thlawk chak viau a nih hi tih tur an awm leh a ni hei helai hi eng thil nge ni ta ahh kha rawn thlawk aw aw eng rawh hei glass hi pahnih inthuah a awm a tunah hian camera ahh ka dahna zawnah hian maw lens zawnah hian tukverh hi thlawhna tukverh hi glass pahnih inthuah a ni a a chhah tha khawp mai hei tunah hian aw ka la vek lo ka tih kha darkar khat leh a chanve vel chu kan han thlawk tawh a ni tunah hian tiang chu a ni a a chang chang zeuhin kan han la ang video hi. Hei hian mi hliah thin a eng nge ni thlawhna thla a inkhai a ni a hei boruak hip tu kan ti dawn nge a ti kal tu zawk nge ni thil a pawimawh ve viau a ni ang hei ti mai ang aw thlawhna part chungchang hi kan zir lem lo va kan hre thuk lo va. Eng emaw pawimawh tangkai tur an dah chu ni ngei ang ti zawng khan ti ta ila heh boruak ah hian kan ding vel mai mai a hmun ka tih turin a awm a amaherawhchu hei kan thlawk ve a ni tih chu nichin khan a chiang mai a ahh tlang leh lui te pawh an lang chiang tan a tlang hman tih lah tlang sang lutuk phei chu kan la hmu lem lo a phaizawl tam zawk a la ni helai hi umm Bangladesh chung zawn vel ni turah ka ngai ka chiang chiah lo ahh sawi sual palh chuan. Hrethiam tlang ila boruak hi chuan hriat a har em a ni phone ah an location han zawng dawn ila an flight mode tir vek bawk si a maw flight mode in kan dah vek bawk si a a tih ngaihnawm lo thiang kuk mai hei khua. Kan thlawk muang angin a lang hle mai tir a ah khua in ding te pawh kan han hmu a eng khua nge tih erawh kan hre lo eng khua emaw tak chu nih ka ring. In ding a awm danah hian maw umm tunah hian Mizoram kan hlat vak tawh lo ve. Helai lui khu tlawng han ti dawn la a la a la ni chiah lo maithei bawk a ah a la ni lo. Umm Mizoram chhung kan lut a tichuan Mizoram chhung a ni Mizoram chhung a ni tawh a ni hei tlawng kam vel te leh lai an tumna tur lengpui ram vel te pawh hi kan han hmu tan a a thlamuan thlak e. Mizoram hi lo nuam ber mai vairam hi a nawmna pawh ka hre lo tlemin kan han thlawk hniam a kan han thlawk sang leh a min lo en ve thin a hei ah kan han tuna kan han thil kan han post video kan han buatsaih hi. Bengvar nan pawh ni lem lo ah thil beng ah thil bengvar thlak tak a awm lo tih kan hria hetah hian kan han thlawk kual a nia tlawng ah tlawng kam vel te pawh kha hmuh theih a tunlai in hmu thei emaw video atang chuan a lang chiang viau in ka hria. Hei glass pahnih inthuah awm a hei hi a glass saw bal sia a pawn zawk ami saw va hruk fai theih na bawk si lo maw va hruk fai zeuh ila chu a fiah leh zual tur hi nia va hruk dan awm bawk si lo maw. Phai rama chhum te leh Mizorama chhum te a rawng pawh a inang lo hei keini chu thiang bik kuk mai hei han en ula a var tha keini chu phai ram chin ami hi chu a uk kan ti dawn nge ni ahh tiang vel kha a ni a. Hei tlawng lui a ni e khu khu tlawng lui a chungah tunah hian kan awm mek a ni. Tan vawi hnih aw tuna mi nen hian vawi aw vawi hnih kan han thlawk kual. Dawn niin ka hria heti thlawk dan pangai kha chu ni deuhin ka hria hei chhum chhah khawp mai pilot te hi pilot te hian an hmu thei mawni tih tur a amaherawhchu hmu thei lo mahse hetah an ni chu eng nge ni signal atang khanin an in tlangpui e an ti a. Harsatna chu siam lem lo ni tur a ni umm lang chiang leh ta e an tum tep a ni aw an thlawk hniam ta hle mai. Vawiin lamah te ruah lo sur tun kar ruah lo sur nasa a ni nge hei tui te pawh khaw nut an nu vek a nih kha khaw. Hniam leh sawt e tiah hian lu hai duh khawp a pumpui chak loh tan phei chuan. A rui a awl lutuk keipawh ka lu hai hmarah chu ka la lui ngat dawn zo tep ania lo en hram hram rawh u aw tawp thlengin. A mawi khawp mai darawn ram hi chu a mawi a ni tlang. Tlang ram awm than kan ni a hei phai chu in adjust a har a lum bawk sia boruak zo lo ac deuh hlir hman a ngai a ac full time a ni deuh tawp mai a ah chuan hritlan a awm a ac eng motor ah chuang ila ac vek tiang kha ania Zoramah chuan air condition awm sa kan boruak hi air condition a ni tawp mai ac ni sa a ni a automatic in ti hian kan ngaih em em mai a a nuam zawk a ni chuvang chuan kan ramah hian into delh hi tum ila into delh dan kawng te hi zir ila. Sorkar leh mipui te pawh hi tan la tlang ila maw an ram tluka nuam hi a awm lo ram danga hnathawk a ah zuk kal vak vak te pawh ngai lo turin kan ramah hian hna hi kan lungawina tawk hlawh hmuhna tur hna hi awm se chutiang tur chuan ah sorkar leh mipui te pawh hi inthurual a inlungrual taka hma lak ho chu kan ngai tak zet in ka hria. Umm kan thlawk kual kan thlawk kual a helai hi umm tlawng lui bawk kha a ni a helai eh khawlai kawng khu uhh ngawi rawh aw ngawi rawh aw khawlai kawng khu eng kawng nge khawthlang lam panna kawng ah motor kawng khu ni awm tak ni awm tak a ni hei aw khilai aw rel kawng tilai lei te pawh a awm e aw leh si na rel kawng kha a ni zawk e. A mawi khawp mai. Helai runway hi kan nei thui lova ih phai angin thui tak tlan hi a lo va phaiah kha chuan Delhi tih velah chuan kan thlawk a thlawh chhuah dawn chuan kan tlan rei a chuan tum veleh a an tlan pawh kan tlan rei a maw tum hunah pawh kan tlan rei a Zoramah chuan Lengpuiah chuan kawngkhan a daih ve lo ni turah kan ngai a kan thlawk hniam ta hle mai hei kan tum tep e. In te pawh aw kawng te pawh a lang chiang ta viau. Teuh tawh hle mai teuh tawh hle mai teuh tawh hle mai ahh aw tikhan. Ahh chawm ta chiah e he lengpui airport him dam takin a han tum thei a a lawm khawp mai boruak ah darkar hnih leh chanve ai rei hret khan an awm a nia ngaihtuah chu thui duh khawp mai. Heti him dam taka an thleng thei te hi a lawmawm a Pathian ang puina kan han dawng tak zet tih a taka kan han hmuh hian lawm kan ti a tawngtai nah te pawh lawm tur te pawh kan la sawi tur a ngai ang helai khi ahh terminal aw building a ni a. Awle hei kan han thlawh thlawhna atang khan an chhuk fel chiah hei hei kan rawn thlawhna kha ni indigo flight a nia indigo hi lo lian ve khawp mai phaiah te pawh hian kan en a indigo hi thlawhna pawh an lo ngah a ni e tihian. An rawn chhuak dawn mek a ni. Awle thlirtu zawng zawng te min lo thlir sak avangin kan lawm e.